Tlangau channel lo thlir thin tu zong te in zawa in si bai vek ole voina chuan Sushant Singh Rajput thina kal zel le thuleng wak te Thuthar omang ang te kanon tar lang le dona video top thlengin milo thlir sak turin kan ngen ngal buk che ama sabera chuan Mumbai police chuan psychiatrist le psychotherapist Sushant Singh panto chin te chu he thina chungchanga hian thu anzot fia le to a Times Now wina tarlan dan chuan an thu zo fia zinga psychiatrist pakhat chuan Sushant Singh Rajput Khan bipolar disorder rirulam shisel lo na chikhat mood in thak thut le adangte anei ani antia pakhat ero chuan Sushant Singh Khan nun ha thak takaneya riru ha na le hlo na ina khat thin ti ina soya nima sela heng an thu zo fia te hian depression aneyem anei lowem ti lampang ero engma tarlan anei lo thung heng doctor te hian Sushant Singh Khan andam doi cho te chu a e thalo le thin ti an soibok shad ve mai ta na cha chu heng rirulam doctor te hi Sushant hian nikum November tha vela changkhan muchanin nima sela voi ni thum vel apan nuwa a doctor ron a thak le mai thin ni inan soiboka a doctor rin zong tak le in bun ra mai ngamna a muzo me ulo ani thei mai angem June ni sompalia athi a changkhan Mumbai police te chuan mi somthum paruk chuang thu anzot fia to a he channel hi ilo thlir thina ni chuan Rhea Chakraborty te Sanjay Leela Bansali te le Bollywood director Mukesh Chhabra te ho po thu zo fia zinga antel ti ishe to anga police ne na an thu soite po kanon tar lang to ani kha Rhea Chakraborty soita ka chuan tun thlatir lam khan Sushant Singh thi champwalin Instagram post ate aron in bun ruak ve na sa hle ti kanon tar lang to a chen khat tan chuan oi omlo le huat om atling zo kani kha he mai hi du tok lovin Instagram a post siam le in chu a post chu Amit Shah Union Home Minister ne na CBI enroll tir turangin na ani he a post a hian ti hian a soya puza om Amit Shah Sushant Singh Rajput bialnu kania athi achangin thakhat aloral veta sarkara hian karin na ka ngat thaka nima sela digna du wangin kutsuin ka nge na che khongain CBI ron pen lu tir mai ro kasha du zong chu khatianga mani intiboral mai tur khan eng ang har sat na chia nge ato ti hi kasha du ani ti in nima sela tunlai riai omda na hian thu in nem kil fu lo deu a om tat mai kan video masalam te in enani chuan Sushant Singh Rajput thi hlim chon khan police in Rhea Chakraborty thu anzo fiana Sushant Singh nen athi malok khan ami zia te chu atei thelo wangin anin chen ni ina soya nima sela tuna ero chuan Sushant Singh bialnu angin ain address le boxi riai tun naya hetia acheta wak mai hi fence te ri ru thoidam adu wange nianga ari ru tak ti po hi sha thia mahar ta hle mai Sushant Singh mizia atei thelo wanga chen tu khan tuna chuan Sushant Singh bialnu ni in alo in soile ta dai si a athi nu khan anlo ni thale nge moni don ni engpo ni se Rhea in Amit Shah mi mentiona wal out taka a out chwa na hi Maharashtra Minister Anil Deshmukh chuan lo nolin twal chung police te kuta omani a anni nan ti turte tive podro se he thina chui chiang tur hian an thathokhat ative mau thung Mumbai police te chuan Rhea Chakraborty in Sushant Singh credit card le debit card manga asum man zong te an chui chiang don ti in thu thanga ombok heti lai hian film critic pakhat Rajiv Mansad po tholeni khan Mumbai police ten thu zo fia turin an sheng ve a police te sha du chu Rajiv Mansad an Sushant Singh film channa te review alo pek chin dan ani police te chuan khanau khan depression na sataka twara ama nun na nge labok suicide note engma anu chia lova Bollywood chung hi kan chui chiang meka engamo in mail mark na le thil fel le la omlo kan chui mek bok ti in an soi ole tuna chuan thil mak tak pakhat Sushant Singh tharau bepop chin nia in soi American pachal Steve Hafathil ton hi lo thir ho le donila he paranormal expert in Sushant tharau abepop nia soina video hi tunlai na lar lea Steve Huff chuan
fans tenor na nasa takawangin Sushan singa tharau hi abetamai ni in na insoibok. Voin hian ka thei top chwain in mingen na awangin Sushan singa tharau bia katumani ti in a video masabera asoya. He paranormal expert hian tharau hne na chuan enga I omem ti in a zota. Chu vele o pakhat chuan Steve kha enga ka omani ti shilro aron ti a. A video le peka chuan Steve chuan chu tharau chu enga mosoidu anei chuan soiturin angena. Chu vele o pakhat chuan mangai na kadu ani ti in ron soya. Chuta Steve chuan ti hian a zota. Sushan khazan khan engthil chia nge thleng min shil them ti in a zot le a. O chuan mi pate nen in ti thiam lo na lian tham tak kan ne ni atibok. Mi in an that che em ni mi thi dan kha ila sha em ti a zole chuan o vek chuan perek anon kengani atile bok. In oi zong ni em. Z News in paranormal expert vetho healing science lama PhD nei Dr. Niraf Anan anzo chian na chuan Dr. Anan chuan Steve Hafathil ti chumak ati thu te atak tak ani chuan helam fil ta chuan me lungpoi mo tak aniang ti in soya. Ni ma sela Steve Hathil soi zong zong te chu za in rin vek tur ani lo thu po asoi telbo. Heng zong zong kara hian writer lar tak Chetan Bhagat po he thina chungcha nga hian ron trong chuak ve in. Film critic te chu he thina phena hian na takin na dema. Twitter a he ti hian thu aziak. Sushan Singh film nung ber dil bechara chu tunkar hian release ani ang. Critic thiam tak tak tele sang tak tak te ho kha he hi ka shil du cheu. In real ru film mangang cheu. In na fing ver ve kwal ve lawin fair takin lodong songang cheu. In thiam thil te nom te kha ron mang su mi nun in ti chetam tok to tuna chuan top to ro kan thli reng cheu ti in he thina chungcha nga hian dem kai an pung thar zela tuna chuan film critic te akang kai chana a chan chu heng critic te hian eng ang che in nge Sushan Singh film channa te hi an lo review chin ti te chu fans te beng fuk na ani le to a chan chu heng critic te kam chuak te hian Sushan Singh anuna ngong tam tak anei thei wang ani. Chetan Bhagatan a tweet zo nuwa Bollywood film siam tu Vidu Vinod Chopra nupui film journalist Anupama Chopra chuan changlet ve ngalin Chetan Bhagat thu chwa chu niamati zia soi ngal chu vele Chetan Bhagat chuan chang vele ngalin kapi ipasalin mi zinga zak taka min siam laite story award zong a hui vek lai te le ka thon thu ziak nge ya te po credit min pek du lo lai khan mani le mani inti hlum kha ka hlat lo sin I lo thli renga khang te khat nya mi ti ve lowem ni ti in a chang chen khat chuan kan sia anga chen khat chuan kan shekher lawanga Vinod Chopra hian Amir Khan a channa 3 Idiots ti chu siamin he film hi Chetan Bhagat a lekha buzia 5 point someone ti achanga lak ani vera na ni kha heti lai hian film siam tular Aditya Chopra po police lamin thu zo fia turin an ko chan bernia lang chu Sushan Singh film chantur pani ti chungcha nga ani report na tarlan dan chuan Sushana Khan Yash Raj Films nen movie pathuma contract nein chungzinga pani Sud Desi Romance le Detective Bayomkesh Bakshia te chuan achanga nima sela a film pathum na tur pani Shekhar Kapoor director chu Topsan ani thung heti lai hian Sushan Singh farnu Shweta Singh Kriti chuan anu chapa thina chu alakal san hlei theilo Sushan Singh ane na hlim taka anom dun lai chu posin voi khat chia kwa le thei che kawachak em ti in caption asiama he thalak a post ma po hian Shweta hian Sushan Singh video clip simple tak Bollywood eng in a chun lo laya a om dan chin chu a post boka fans mitui a kona sa hle bok chu video clip chu a top kharnan I lo thlir hawang u